Hello guys, video thar nen ka lo let leh ta a, tun tum kan video tur chu kan sam tana product tha ber ber i shampoo leh conditioner leh mask product tha professional shampoo leh conditioner mask chungchang kha ka lo sawi ang a, chuan video hmasa ah khan i kan sam tana tha lo shampoo tha lo hrang hrang kha ka rawn sawi tawh a, chuan tun tum bik chu kan sam tana tha shampoo conditioner mask kha Ka lo sawi fiah ang a, chuan tunah i lo tan ang. Video hmasa pahnih kha i a voice kha a zawi lutuk a, khawngaih takin min lo hrethiam ta ula, a chhan chu ka camera pakhat zawk kha i a fiah zawk a, kha kha i a microphone kha lo support lo a, chuan tunah hian ka phone pakhat zawkin ka lo record ta a, a fiah loh maithei bawk a, chuan khawngaih min hrethiam ula sound velah khan chuan tunah chuan sound a that tawh ka ring a, chuan. Uluk takin lo ngaithla ula, uluk takin lo en ta ula, chuan inhlawkpui ngei ka ring a, chuan inhlawkpui ni chuan khawngaihin like leh subscribe kha min lo tihsak ula, min lo share sak bawk dawn nia. Professional product hemi shampoo leh mask, conditioner reng rengah hian a ingredients hi a tha em em a, a tam em em bawk a, kan sam tana tha tur kha maw, kan sam tana hriselna tur, kan sam ti hrisel tu tan, kan sam ti smooth, ti strong, ti khauh Chutah hian ingredients kha a tam em em a, a thenah phei chuan argan oil te, jojoba te te kha a tam a, chuvangin ah a tha bik em em a ni maw kan samah khan a effective em em ta a, chuan ah sulphate free te a nia, paraben free te a nia, silicone te awm lo ta a, khami video hmasa kha kan sam tan a tha lo i Pantene Dove te anga ah silicone hmanga lo plaster zuai ang chi kha a ni lo a, heng ho professional product reng reng hi chu. Kan luvun scalp ah a ti fai em em a, a siam tha bawk a, kan sam a ti smooth a, a siam tha bawk a, a repair bawk a, sam bung te pawh kha, sam ro te pawh kha, sam pheng te pawh kha a ti smooth bawk a ni. Professional reng reng chu chuan a man pawh tlem in a to bik a, a high range a, Wella product phei chu a to a, System professional product te pawh a to a, Biblan shampoo te pawh a to a. Chuan L'Oreal te pawh kha a to a nih chuan chu professional shampoo an ni ta a, Schwarzkopf te pawh a to em a, TG brand te pawh kha a to em em ta a ni. Mahse to na chhan khan nei ve tlat a ni khami sam tan khan a tha a, kan luvun tan khan a tha a, a effective em em bawk a ni. Chuan shampoo leh conditioner mask reng reng hi hriat chian a ngai em em ta a, shampoo hian a hnathawh chu kan luvun Kan luvun scalp kha skin kha tihfai hna a thawk a ni. Entirnan i luvun a ro a, dandruff i nei, luphut i nei a, i luvun a mawm a, i scalp te a mawm a, dandruff luphut dry te flaky flake khami kha i nei ta a. Kha kha shampoo in tihfai hna kha thawk thung ta a ni. Luvun mawm te, dandruff luphut te khatiang Oily scalp tih ang zawng kha shampoo in a ti fai vek a. Conditioner leh hair mask hi an hnathawh ve thung chu kan sam kha a ti smooth a ti repair a, sam pheng a remove a, a repair a chuan damage hair sam chhia a repair bawk a, chuan kan sam cuticle inhawng kha a khar phui tha bawk a ni conditioner leh mask hnathawh a ni chu. Shampoo leh conditioner mask i lei dawn reng rengin i scalp harsatna a zirin shampoo lei la, i sam condition a zirin conditioner leh mask i lei ngei ngei tur a ni. Kan luvun scalp harsatna awm thei hrang hrang te chu luvun ro te, luphut, luvun mawm te, sam mawm te, luvun mawm te maw chuan luphut nasa te. Khang ho tan khan i purifying shampoo ni lo pawn clarifying shampoo te chuan clean scalp shampoo te kha i hmang thei a ni. Khami luvun mawm, luphut ro, dandruff, dry skin khang ho tan khan purifying shampoo, clarifying shampoo te chuan clean scalp tih shampoo te chuan anti dandruff shampoo te pawh a awm ta. Chuan sam tla hair loss biah khan balancing shampoo hi hmang chhin ta la ih professional ah chuan Wella leh system professional ah a awm ta L'Oreal ah te pawh a awm a ih balancing shampoo kha hmang chhin ta la sam tla ah khan chuan chu kan luvun scalp kha ih a balance a ni a control a ni maw khami sam kha sam tla kha sam rawn to tur pawh kha a ti strong a ni a ti khauh tha a ni balancing shampoo hian. Chuan Hair fall tan khan sam tla tan pawh khan hrang hrang awm leh ta anti hair fall shampoo te pawh awm leh ta khang te pawh kha i hmang thei a chuan i sam ah colour i hnuai nih chuan i colour a nih chuan colour safe shampoo colour safe conditioner colour safe mask te kha i hmang tur a ni kha harsatna a zir zel khan entir nan colour i nih chuan colour safe shampoo te kha maw i sam condition a zir zel khan ka tih kha chuan treatment i ti zo chiah nih chuan entir nan keratin te permanent straightening te i ti zo chiah nih chuan Treatment ti lai ni vang khan sulphate free shampoo, paraben free shampoo kha i lei ngei ngei tur a ni, i hmang ngei ngei tur a ni. Normal shampoo ah khan i hmang thei tawh lo vang. Sulphate free shampoo, paraben free shampoo, conditioner, mask kha i lei ang a, chuan chung ho chu DF Fabulous kan ti ta kha kha i professional shampoo sulphate free, paraben free kha ni ta a tha em em a. Wella ah Wella Renewing Element shampoo awm bawk ta kha kha sulphate free, paraben free an bawk a kha kha tha em em bawk a. Brazilian coco shampoo te pawh awm ta kha kha sulphate free, paraben free a ni ta a ni. Chuan treatment i tih zawh reng reng khan entirna keratin te, permanent straightening te i tih zawh reng reng ah chuan Eng shampoo brand pawh sulphate free, paraben free a ni ngei ngei tur a ni. Engtin nan DF kher i lei lo ni mai thei, Wella renewing shampoo, Elements kher i lo i lei lo mai thei, then an Brazilian coco maw khatiang kher khan lei lo pawh i ni mai thei a, mahse sulphate free shampoo, sulphate free conditioner, mask kha a ni tur a ni. Keratin emaw permanent straightening emaw i tih zuah ah khan. Chuan a theih hram chuan i natural hair, healthy hair i nei nih chuan engmah colour pawh ti ngai lo, treatment pawh ti ngai lo, sam pawh pawh ngil ngai lo maw natural hair, healthy hair tawp i nei nih chuan sulphate free shampoo leh paraben free shampoo, conditioner, mask kha kha hmang thei ta la kha kha a tha bik a ni, a tha zual a ni maw. Chuan i sam a lo ro hle nih chuan i Intense moisture conditioner mask te hmang thei a, hydration mask te, hydrate conditioner te pawh kha i hmang thei a, chuan i sam a chhia anih chuan repair mask te, repair conditioner te, repair shampoo te pawh i hmang thei a, kha sam harsatna zir zel khan shampoo leh conditioner pawh kha hman tur a ni. Sam pheng nasal tuah te khan smooth and mask te awm ta, smooth and conditioner te awm ta, smooth shampoo te pawh awm ta. Chuan Wella a ping kha mi Wella nutrient rich te pawh kha tha em em ta kha sam pheng sam ro repair ngai ang chiah te pawh khan kha tha em em ta. Professional product i hmang thei ngei anih kha chuan i result pawh kha i hmu anga a long lasting anga a dai rei bawk ang i sam ah khan. Khami Pantene, Dove ka nia hmang result ai chuan professional ngei kha hmang ta la i luvun pawh kha a ti fai tha anga i sam pawh kha a ti strong anga a ti smooth bawk anga chuan a ti daih reng a ti soft anga soft and shine healthy hair kha i nei theih phah dawn a ni. Chuan a theih hram chuan hmang hram hram ta ula professional shampoo leh conditioner mask kha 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 ka recommend chu a ni chuang. A tawp berah chuan ka lo sawi nawn leng a pawimawh em em chu shampoo leh conditioner mask i lei dawn reng rengin i livun i scalp harsatna zirin shampoo lei la i sam condition harsatna zirin conditioner leh mask lei ang che kha kha lo hre reng ang che. Chuan shampoo leh conditioner mask i lei i lei chuan khawngaihin hair serum pawh kha lei tel ngei ngei ang che pathum tal khan lei tel ngei ngei ang che serum a ni lo pawn hair leaving cream te maw frizziness cream te frizziness control te hair damage cream te tiang kha a tam a kha kha serum a ni lo pawn khami cream tal kha lei la pathum tal kha lei tur a ni chu aw shampoo leh conditioner leh hair serum kha Chuan sam tha, sam hrisel, healthy hair kha i lo nei thei tawh dawn ni. Chuan ka video te hi hlawkpui nei chuan khawngaih in like leh subscribe kha min lo tih sak leh ula, min lo share sak bawk ula. Chuan next video ah hei aia tha video ah in tan ka rawn siam leh dawn ni. In zavaiin bye bye u.